Awle, Mabiaka thawnthu dah khawm channel chuanin chibai kan rawn buk hmasa leh vek cheu a ni e. Lalhrangvunga fapa Dohranga, Bungsawm leh Pangana, ziaktu Sangte Renthlei. Thangliana leh Ralmana hi zawng an inhnial hian an inkawm ngeih hle tihna a ni deuh ber zawk a. Inhnial tawna inbah tawn hlak hlak hi nuam an tih zawng tak te pawh a ni mahna. Khawi hmunah pawm se, a remchang lai apiangah tawngkam hmanga inbat tawnin fiamthu a ni ta lo mai awm mang e tih tur khawpa an thu leh hla a inbah lawk chang te pawh a awm zauh zauh a. Mahse anmahni ber hian engah mah an ngai der si lo va. Midang ngaihdanah chuan an insual dawn ta mai emaw tih tur khawpa an thu leh hla a bawp lawkan inman sak tawn chung pawhin a hnu lawkah inngeih leh tha te tein an rawn inzui chhuak ve leh thei mai zel a. Heng tak te hi an inlaichinna leh an inthian thatna tinghettu te pawh a ni zawk hial awm e. Hlea a lo let leh hnu chuan sakhi kaw chhung chu chhum tura buatsaih zuiin Dohranga'n vahrit a rawn hawn tho bawk a. Sakhi sa chhum tura an dah pawh chu an rep leh ta zawk a. Tlai hmeh atan chuan a kaw chhung leh a chek siamin vahrit chu a tuk zing hmeh atan an puah zui ta bawk a. Sakhi kaw chhung leh a chek hmin hun nghak a, meilum hnung puaka an thut mek lai chuan a hma zawnga inhnial leh lawm lo hmel inhmuh tawn a, inkhei hlak hlak reng kha an ni ta lo ve maw tih mai turin Thangliana leh Ralmana chu inhnaih fe a thu dunin a sir lehlamah Dohranga chu a thu ngawi ran thung a. Hleia pawh val upa lai rum a sir lehlamah thu ve bawkin titi hrang hrang vawra an rik laih laih lai chuan val upa lai ruma chuan Kan riahna hmun hi a ngaw a la chhah tha riau mai a, sapui vei vak pawh kan tawng fuh nawlh nawlh lovang tih sawi theih pawh a nih loh hi. Sapui te hi zawng a tul fe ah loh chuan kut thlak duh tur pawh a ni lo ve. A sa kan ei duh a zeng pawh a ni lo va. Min tihnat tum zawnga chet an thawh a nih lem loh chuan kut thlak lova chhuah mai hi a tha zawk ngai a nia han tiin. Val upa thusawi chuan Dohranga beng a verh zar mai. Val upa, Chu, sapui thawm i hre hnai deuh em ni? tia a han zawh chuan Val upa lai ruma chuan, A, khatia in kal liam chauh tihah khan lui te lam atang khuan sapui thankin zen zawn hi a rawn chhuak chho nawlh mai a. Sawlai lui kovah sawn a rawn ui thut vung mai a. Kan han in en ang ren rawn a, min khawih tum awm anga chet a thawh lem loh avangin Kei pawhin engtia han tih kha ka tum lem lo ve bawk a, a insaseng zui ve leh ta mai a ni, a han tih chuan Dohranga chuan a lu a lo bu nghat ringawt a, engmah phei zawng a sawi zui lem lo. A ngaihtuahna erawh a kal thui zui vang vang viau a ni tih a hmel leh a hawi her atang chuan a chiang reng mai thung. Khaw lamah awm se chuan leng len hun awm vel chen chawn chu a ni tawh ang tihah chuan an sakhi kaw chhung chhum leh a chek chu ei theiin a hmin ta bawk a. Rilṭam fan reih rawin zanriah chu an bar zui ta a. Tlangval ṭhe thaw, chawlak nat vanglai ṭhiau an ni bawk a. Sakhi kaw chhung thar lam rimthiang sara mai leh hangfir ngai bakah a chek kha hang ngan hawp pa Faisa a innuam tawk chauh a rum fai tha mai han seh chilh chu a chawhnawl a na deuh bawk a. Chawbel ruah thak khawpin zanriah chu an ei zui ta a. An zanriah eina te singsa felin sarep urpa leng hnar ar khuan hun awm vel thleng an men hnu chuan mut zai an rel zui ta a. Mut hmunah a tuk lama sa an pel dan tur te sawi hovin Val upa lai ruma chuan Keiin buk ka lo nghak ang a, buk nghak tih lemah helai kan buk mual leh a chheh velah hian a theih ang angin ka lo vak kual ve ang a, nangni chu awm leh remchang in tihna lam lamah in vak darh dawn nia, buk lam rawn ngaihven a ngai lovang. Zanriah chhum hun awm velah kei chu buk lamah ka let leh mai ang tiin ruahmanna a han siam a. Val upa lai ruma ruahmanna siam anga a tuk zinga che chhuak tur chuan muthilh zai an rel zui ta a ni. Kawng awm mumal lo. Ngaw hnuaia mutbu leh bungbel te nen in ak bawr teuh chunga Romi ngaw rawn chuang kai an ni bawk a, an hah ve deuh te pawh a ni mahna. A thiante leh val upa lai ruma ngei pawh chu rei lo teah an muhil a, an hnar zui sak sak mai hlawm a. Dohranga erawh a mut a chhuak lo pawh a ni bik lo. Amaherawh chu eng emaw tak hian a lai a kam tlat mai a. Muthilh a han tum viau pawhin mut chhuak ve viau e ti lo chuan a muhil hlei thei der lo mai tho. Khaw lamah chuan awm se, zanlai ar an khuang dawn hnai tawh ang tihah chuan Dohranga mu lai chu inbeng kangin a beng a han chhi zui vang vang a. A thawm hriatna chu an buk kawngka lam a ni tih a hriat rual chuan buk kawngka lam chu a hawi phei nghal vat a. Buk kawtan meichhem chu a lo rem vek tawh avangin mei eng rin tur a awm tawh lo. Amaherawh chu thlamang lam tawh eng dul ruin an buk kawta rawn chhun en deuh ruai hnuaiah chuan buk kawta thil che chu a va hmu nghal thuai a. Duh ang taka chiang a va hmuh theih a nih loh avangin a thil va hmuh chu chiang deuh zawk a hmuh theih inbeiseiin a mit chu a han khap malh malh a. A va hmuh danah chuan mihring hi bawk vakin kal se la. Chuti chung chuan thawm dim takin an buk chu rawn hnaih se la, chutiang chu ang berin a hria a. Chung thil pahnihte chuan an buk chu an rawn hnaih ngei a ni tih a va hmu thei a. An chet phung erawh mak a ti viau mai thung. Ralin an buk rawn hup tum ni se, bawk vak ber kher chuan an rawn pan a ring si lo. Mihring lu pian hmang ang chiah an lu an hawi kual leh. An chet vel dan mihring che vel nena danglamna awm miah lo chu a va hmu lawih si. A ngaihna pawh hre mang lova a en reng lai chuan buk kawt lama awmte chuan an rawn pan hnai zel a. Buk kawngka chu rawn hnaih tial tialin chutia an rawn hnaih tak hnu chuan an pian hmang chu a danglam tulh tulh a. Buk kawngka atanga hlam chen vel zen zawn an rawn thlen hnuah phei chuan lang chiang leh zualin chutia an lan chian tak hnuah chuan sakei ngei niin an lang ta tlat mai. Buk an rawn hnaih zel danah anmahni ngei chu an rawn bitum niin Dohranga chuan a hre ta tlat mai a. Muang chan chi a ni dawn hauh lo tih hriain a mutna atanga ban phak maia a dah chempui chu banin rang zetin a zuang tho zui nghal zawk a. Buk kawngka lam pan chuan a zuang phei zui nghal rawk a. An chet lak danah anmahni tih nat tuma rawn veh hnai ni ngeia an lan avangin Dohranga pawh chuan kut thlak ngei a tum a ni tih a zuan chhuah zawk dan atang chuan a chiang reng mai. Buk pawn lama a zuan chhuah hnu chuan a chempui chu na zet mai a han vai thlawk nghal zawkin a chem chuan vai fuh a nei a ni tih hriat zet hian a ri hraih mai nghe nghe a. Chem hriamin thil eng emaw a sah rik hrawih rual chuan a nah tih thawm rawn chhuak zui nghal thatin sakei sat ngei nia a inhriat laia mihring rawl dik tak maiin a nah a rawn ti leh ta tlat lawi chuan Dohranga ngaihtuahna a ti buai leh ta nak mai. Chutia chempui hmahriam a hmachhawn tak vang te pawh chu a ni mahna le. Chu sakei chu zuang zawkin buk thlang lamah chuan a zuang liam a. Vawi hnih a han zuan leh meuh chuan a thawm hriat zui leh tur awm lovin a reh zui vang vang tawh mai. Chutia thawm a reh tak hnu chuan buk chhung lam atang chuan val upa lai ruma chuan I inhliam em ni Dohrang? rawn ti nghal zatin a nah tia han te that thawm kha a lo hre phak a ni tih a hriat a reng mai. Dohranga chuan Inhliam lo ve tia lo chhang nghal thuaiin sakei zuan liamna lam chu a thlir zui vang vang mai thung a. Chutia val upa leh Dohranga inbe thawmah chuan midang pawh chu an rawn harh zui ve nghal thuai a. Ralmana chuan la harh chiang mang lo tih hriat zet hian ngah nge maw zan rei tawhah in inbiak lung lung le? Tawng zawi ve deuh ta che u, rawn ti bak hlukin Thangliana chuan i hauh rual tumah kan awm lo. I muhil i han harh phat hian hmu maw tur leh mi khak tur rawn hre nghal thin suh. A lo ti bak ve hlak mai thung a. Ralmana pawh chu a rawn harh chiang ve ta deuh a niang. Pawn lam atanga Dohrang a rawn lut thawm leh Val upa lai ruman, Sapui em ni? tia a lo zawhna avang chuan chinchang ngaichangin a ngawi zui ve ta zawk a. Dohranga chuan val upa lam chu han hawiin, Umm, sapui chu a nih hmel e, a han ti a. Chutah amah Dohranga vek chuan, Tunah chuan hlauhawm a awm tawh lo. A insaseng tawh e, tia a mut hmun lama rawn pan zui ve leh takah chuan midang pawh rawn tho chhuak ve kher lovin an mu zui ve leh ta hlawm a. Mut awlsam ve tak, a taksa leh puan a insik chuan a muhil nghal thei zel tih tur khawp a mut awlsam Ralmana chu a hnar zui leh nghal thuai a. Thawm a reh zui tak vang vangah chuan midang pawh chu muhil zui ve thuaiin Dohranga erawh zawng a muhil thei meuh lo chu a ni e. Sakei ngei nia a hriat ni si, mihring rawl a rawn chhuah bawk si khan a ngaihtuahna a hruai thui viau mai a ni. Zing khawvar dawn hnaihah chuan chhin khat han chhing ve sekin khawvar tur rawn hrilh lawk ve ni awm taka chhimbuk kuk raih thawm chuan a rawn ti harh zui leh ta mai si a. Khua var dawn hnai tawh tih hriain a tho chhuak zui ta thuai a. Me chhem kai hman awr tihah chuan Hlea leh Thangliana pawh chu rawn tho chhuak zui ve nghalin Ralmana erawh a la mu hnar kuk kuk reng thung. Chawbel chhuang kaia an pathuma meilum hnung puaka an thut mek lai chuan Ralmana pawh chu rawn tho chhuak ve tuah tuahin engmah sawi lo chuan inphihfai turin luite lam chu a pan zui nghal a. Zing tho hlim pumpai nuam lo. Chhung lam atanga rawn nawrtu awm ta chu. Thangliana zawna a kal lai tak chuan a han inthlah dul zeuh a. A awmna zawn chu Thangliana zawn a ni tih hre ran chung chuan a han sang zui zauh mai a. Ring fahran maia a hmai zawn taka ral man a rawn vawih kher chu Thangliana chuan a lo ngai thei lo nasa mai. Ral man, ngah nge ka hmai zawnah kher chuan i rawn vawih a? Khawnge, i mawng kha kan hlawi sak teh ang che, tih pahin Chempui a chuh ta mai. Chempuia ban hma chuan Ralmana chu luite lamah chuan a tlan liam thla thuai a. Thangliana pawhin a Chempui chu hum run tawh mah se la, Ralmana tlan liam ta chu a um zui ta bik lem lo. A hnu deuhah Ralmana chu faifuk hlarh hlarh chunga rawn chhovin thil thleng kha hre zui awm pawhin a awm lo hrim hrim. E, nangni nge nge, thaw in hria in, in hnung zui leh in zinga khawsak pawh hi kei zawng ka tlin ve meuh lo chu a nih hi, a rawn ti kim ki vei duk a. Thangliana erawh a la lungawi hauh lo. Ralman, a hun leh a hmun hi thliar hrang thiam ve rawh aw. A nih loh zawngin i mawng hek huam khawp khan ka sat ang che, lo ti ram hmakin. Ralmana chuan, Enge ka tihsual teh chiam le? Nang pawh chhung lam atanga nawrtu a nat tawh chuan i insum thei bik em ni? Ti luiah te min lo ngai pek em ni zawk? I rilru chhiat zia i pho lang mai mai zawk a ni, lo ti let zekin. A leh a lingin Thangliana chu thiam lova chantir let der chu a ni mai. Chutih lai chuan Val upa Lairuma pawh chu rawn tho chhuak ve mekin, Mana, engtizia nge ni? Zing thang thangah kan rual a va ring ve. Nui then tha chunga rawn tiin Ralmana chuan, A, kan Thangliana te hi an bula khawsak a nuam lo ren run thin em alawm mawle, a lo ti vei hmak mai a. Hlea leh Dohranga chu lo nui then tha in Val upa Lairuma chuan, A nih tak chu mawle aw, zing kar karah inrawl a ring em mai a ka han ti mai mai a nia, Nui tha chunga han tiin inphihfai turin luite lamah chuan a chhuk thla zui ve ta nghal a. Rei lo teah rawn let lehin a puan ven lai hmanga a hmai a hruk mek lai chuan Dohranga chuan, Val upa, keimi kan tih te hi thawnthu mai mai nge ni anga thil tak tak ni thei a ni angem le? tia han zawtin Val upa Lairuma chuan, A, ka hre bik lo le. Thawnthu ah pawh hual tu ngam tawn a chanchin te, Dawithiam Lalruanga thianpa Keichala chungchang te chu kan sawi thin ngei chu a nih hi. Tun hma deuh kha chuan khawchhak lamah khian keimi a awm thin a. Kum tin vawikhat mihring thin a ei thin tih te pawh an sawi thin kha. Thu tak a nih leh nih loh te phei zawng kan hre phak hlei lo. A engtizia chutiang zawhna te han nei ta chu nge maw i nih le? a han tih chuan Dohranga chuan, A, chhan dang nei lem lo ve. Titi leh thawnthu ah te pawh an sawi fo thin a. Ka awih zawng pawh a ni ve chiah lem lo. Ka han zawt mai mai che a nih kha, a lo ti awlsam ve leh mai a. Titi dangah pakai zuiin tuk thuan te an bar kham hnu chuan Val upa lai ruma ruahman angin Dohranga te thian li chu ngawpui luh chhuah tur chuan an insem darh zui ta a. Dohranga chuan an riah buk mual mawng parh lam ngawpui chhah tha zet chu hrut kual tura thawk chhuakin Hlea leh Ralmanan an buk piah mual ding lam leh vei lam an hrut ang a. Thangliana mual lu lamah a kal ve thung bawk a. Chutiang chuan mahni kalna lam tur theuh pan chuan an inthen darh zui ta a ni. Dohrangan an buk mual mawng lam pan a duh kher chhan pawh eng dang a ni lo va. Zan lama sapui ni ngeia a hriat a sah zui tak zuan thlakna lam kha a nih avangin hnuhma eng emaw tal hmuh theih a inrin vang te pawh a ni pakhat a. Zinga thaw rual khan an buk leh a chheh velah khan thisen far emaw, hnu hma lang emaw a awm em tiin a han bih kual uluk viau kha a ni a. An buk kawt zawlah khan sakei kha a sat fuh ngei a ni tih amah ngei pawhin a hre chiang viau chung pawhin thisen far erawh engmah hmuh tur a awm lo. Tin, hnu hma pawh han hmuh tur a awm chuang der bawk si lo va, mak a ti ang reng viau mai a ni. Mualmawng lamah chuan chhuk thlain an buk atanga mau tluk hnih vel chen zawn a chhuk thlak hnu chuan thing bul zawl zau lem lo, lo fai deuh hlarh chu hmu fuhin chulai hmuna han bih chian chuan hmun khat laia thisen lo far chu a hmu fuh zui ta chat mai. Thisen chu a tam lem lo na a, mahse thisen ngei a ni tih erawh hai rual a ni lo thung. Chulai thing bulah chuan thisen mai ni lovin mihring hnu leh sapui hnu inpawlh nak chu hmun li hmun nga velah lo awm lehin chumi bakah chuan hnu hma dang hmuh zui tur a awm leh ta chuang hauh lo va. Uluk fe in mual dung chu bihin a han fang kual viau na a, hnu hma han hmuh tur engmah a awm chuang bawk si lo. Dohranga chuan a ngaihna a hre lo tak zet a ni. Sapui hnu pangngai leh ral hnu chhui anga chhui zui tur thil awm te chu ni se, a chhui zuiin a um zui mai tur a ni a. Mahse tun tuma a thil hmuh leh hriat te hi chu thil nih phung pangngai piah lam a nih tlat avangin chet lak thiam a har ve em bawk a tin a ni e. A kum lamah ni se tawnhriat la nei tam lo. Tin, hetiang thil danglam deuh hmachhawn chungchangah phei chuan vawi khat mah tawnhriat la nei lo a nih avangin a ngaihna a hre lo viau pawh chu a awm viau tho ve. Mualmawng hmun zawl a thlen thlak hnu chuan thingluang chungah chuang kaiin chhungril lamah eng emaw ti taka ngaihthat lohna a neih tlat avangin sapel lam pawh a rilruah a lang thei meuh lo va ni e. Thingluang chungah chuan dingin a han hawi vang vang a, engmah lah chu hmuh a nei chuang der bawk si lo. Engmah hmu lo leh thawm hriat zui tur awm bawk si lo. Ngaihthat lo avang ngawt a din reng thu awm hek suh le. Mualmawng hmun zawla sahnu hma te bih chiang tur chuan thingluang atang chuan a chhuk zui ve leh ta a. Niin a van Laizawl a chuangkai dawn hnai tawh tih thleng chuan Dohranga chuan Mualmawng chu a han fang kual ve bawk tak na. Sahnu thar lam deuh han chhui zui mai awm te chu hmu ve bawk mah se, a rilru ah sahnu lamin hmun a luah thei tlat lo va. Eng emaw ti taka uap tlat tu leh a che vel lo thli thlai a, lo chik reng tu an awm tlat a a hriat vang a ni ber awm e. A hawi kual a hawi kual a, thawm ngai changin ding meuhin a beng te a han chhi leh vang vang thin bawk a. Mahse engmah hriat belh leh hmuh pawh a la nei ta chuang lo. Luite kam zawl, hnahthial hung khat ang reng fe a din phoh phoh na lai a thleng thla tan mek tih a thawk leh khatah a hnung lam atanga thawm rawn ri huk avang chuan Dohranga chu rang takin a zuang sawn nghal dawr a. A che rang viau na a, a dar bawr erawh a thip thawt hman tho mai. Chutia a zuang sawn dawr chu insiam rem leh nghal vatin a awmna atanga hlam li vel a hla, a thlang lam hnah thial hung kar a, sakei mei lam ni awm tak liam thla vuai chu a hmu hman thuak a. Chu lam hawi chuan chak zet a dawk thla ve nghal zawkin sakei tlan liamna lai zawn nia a hriat a zuk thlen meuh chuan. Engmah hmuh zui tur leh thawm han hriat zui tur pawh a awm leh ta chuang lo. Huam zau deuh zawkin chulai vel chu fimkhur takin a han fang kual leh a. Chutah pawh chuan engmah hmuh a nei zui leh bawk si lo va, a ngaihna a hre lo viau mai. A dar bawr lum leh pap pap thin chu hre ru rengin thisen a rawn luang a ni tih pawh a hai hauh lo. Engmah hmuh zui tur leh thawm tak ngial pawh hriat zui tur a awm tak si lovah chuan luite kam lungpui chungah chuan thu in a dar chu a han khawih chhin a. A hnungzang pheng atanga a dar tihrawl chhah lai zawn thleng chuan a thler phei hak a ni tih a hrethiam nghal mai. Thisen pawh a chhuak nasa viau a ni tih a hnung lama thisen a luan thlak zaih zaih dan atang chuan a hre mai bawk a. A hliam hrim hrim chu han chauhpui chiam tur chi chu niin a lang hauh lo va. Amaherawh chu, chutianga a dar bawr a rawn hliamtu chu ramsa satliah emaw, mihring hmanrua, chem leh fei hriamin emaw a hliamna hnu hma a ni tlat lo va. Chuvang chuan a thawh dan te pawh a dang deuh a ni mahna le. Dohranga lu chu a hai zui muai muai a. Lungpui chunga a thut rei deuh hnuah phei chuan a khaw hmuh te lam lam chu a fiah lo zui deuh tlat tawh mai. Chulai hmuna thut reng chu a tan a tha dawn hauh lo tih hriain lungpui chung atang chuan a chhuk a, luite tui chu a han inzui khawl khawl a. Chutia tui sik vawt reih rawih a han inhnu chuan a harh deuh huai zawngin a inhre na a. A dar bawra a hliam tawrh chu palzam satliah ngawt chi a ni dawn hauh lo tih a hriat chian avangin Dohranga chuan buk lama rang thei ang bera pan chu a tha a ni tih hriain buk lam pan chuan a kal zui ta a. Buk a thlen chhoh meuh chuan Dohranga chuan mu leh mal pawh a nei meuh tawh lo a ni ber e. A khua sik nasat avanga a taksa sa huam huam leh a dang ro thip tuk te. Tin, a dar bawr a hliam na tur ut ut avang chuan mu leh mal pawh a nei mang tlat lo. Buk kawt zawl a rawn chhuak chho tur phei chu a din pawh a ding thei tawh lo. A bua rawn bawk vak thlengin buk kawtah chuan a mu nghal hlawl mai a ni. Buk kawt a thleng tawh a ni tih chin bak chu amah Dohranga ngei pawh chuan hriat zui a nei tawh lo. A khaw hmuh a thim mup a, a thil hmuh leh thawm a hriat te chu an tawlh hla diai diai ni berin a hria a, ni khaw hre lovin a let zui ta der mai a ni. An buk piah lam lui tia tui chawi tur a kal, Val upa lai ruma chu tui um pahnih pua rawn let ve leh mekin thil thleng engmah la hre lo a ni bawk a. Buk a rawn pan mek lai te chuan an vanglai huna kun ni vangthla leh Chawngchen ni khua a khuangpu ten hla an sak pui thin ni awm tak chu Faifuk a rawn sa rat rat in buk kawt a rawn chhuak chho chiah tih ah chuan buk kawt zawl a do hrang a lo mu reng chu a rawn hmu nghal chat a. Chutia tlangval a pumpa buk kawt a lo mu zawi reng mai han hmuh rual chuan thil dik lova awm ngei a ni tih tu hrilh mah ngai hek lo le. Hmanhmawh tak a rawn kal pheiin a tui um put lai chu a dah fel nghal thuai a. Dohranga chu rawn pan hnai zui nghalin ni khaw hre lova let reng Dohranga chu a han sawi nawk nawk a. Dohrang, engtizia nge ni? a han tih lah chuan Dohranga chuan a chhang der mai si lo. Val upa in Dohranga a han belh chian tak deuh hnuah chuan Dohranga dar pheng hnung lam atanga a dar in vuana tihrawl chhah tha lai vunpui chat tha tak ak phei hak chu a hmu zui ta a ni. Amah Dohranga lah chu ni khaw hre lovin a let reng mai chu a ni si a. A hliam han enin tlangval thaza rual taksa chak vang lai tak tan a han chauhpui a, ni khaw hre lova han tlukpui khawp hliam niin a lang si lo. Val upa lai ruma ngei pawh chuan mak a ti kher mai. A tih dan dang teh chiam hre bik chuang hek lo le. Dohranga chu harsa ti fe chungin buk chhungah chuan a zakah kuahin a chawi lut zui ta a. Khumah chuan mut tirin Dohranga a mut fel tir hnu chuan Val upa lai rum a hah lutuk chu a thaw hawk hawk mai. Val phan chang lam tawh. Tha vang laiin a kalsan ve tan mek tawh tan chuan Lusei tlangval ruakhau lampang pian inphut tawk zet zawt ni khaw hre lova tlu zawi reng. Mahnia buk chhunga han chawi luh ngawt pawh chu hahpui tham zawng a ni ve reng a ni. Khuma a mut fel tir hnu chuan pawn lamah chhuakin chawhmeh bel ruak pakhatah chuan a tui chawi sa chu tam vak lo bun chhuakin thukah chuan a chhuang kai zui ta a. Tui te han lum a, Dohranga hliam chu han hruk fai sak a tum niin a lang e. Chutianga val upa in tui a lum mek lai chuan buk chhak lam tlang dung sang fe ah chuan silai a puak dur a. Chutia silai a puah hnu lawkah chuan hlei a kalna lamah chuan silai a rawn puak zui ve leh nghal dur mai bawk a. Engsa emaw tak lakah chuan thal an thlah ta ngei a ni tih pawh a chiang reng mai. Chutih mek lai chuan Dohranga erawh che lo chang lovin a mu zawi reng mai thung a. Chutia ni khaw hre lova a awm mek lai chuan a mu mang lam nge ni a, a taksa atangin a thlarau a chhuak zawk em ni dawn ni. A taksa buk chhunga che lo chang lova a mut reng lai chuan hmun dang daiah a awm lawi si. A awmna hmun chu ngaw hnuai fai leh thelh hun mai niin a hma lama tlang dung hmun theng thaw lai chu pan zelin chulai hmun theng thaw chawlha damna atan pawha it awm tak zawn a thlen hma chuan a pan mek hmun zawl hnim lei bet chi a to chekna hmunah chuan nula pakhat hleitling zeih zawih thlifimin a chhem avanga sam leng siau siau chunga lo ding chuan a lo en reng mai a. Chutia amah lo en rengtu chu Dohranga pawh chuan a hmu a ni tih a chezia atangin a lang reng mai. Chu nula lo dinna lam chu pan zelin nula awmna a hnaih viau tawh tihah chuan nula chuan lo nuih sen senin tlangval chhuak zet zawt Lal fapa a nih chu thuhran ni se. A hmel leh a pianphung rengah pawh nula ten an en zui vang vang leh Chawngpui nula ten a ruk te a mi hriat hlau tak chung si a, an thian, an rin ngam te bula. Kan Lal fapa hian min han hawi hlauh mai se chuan aw, khawvela hmeichhe van nei ber ka ni ka inti ngam sak ang ti hial khawp a, hnung lam atanga an sawi zui thin. Chutiang taka khawkhat nula ten an ngaihven leh mitmei nel awm an hmuh chung pawh a nula rim tura thiante hnunga zui tih lovah chuan a chhuah pawh chhuak vak ngai mang lo khawp a hmeichhe ngaihsak lo. Dohranga meuh pawhin a hma ding nula chu hmuhnawm a ti ve hle a ni ngei ang. Nula mitah tak en vang vang chung chuan a rawn pan hnai zel a. Chu nula lo dinna hmun a rawn thlen hnu chuan nula chuan, Dohranga i ni tih ka hria. I naupan lai atanga ka hriat tawh i ni. Nui ver ver chunga lo tiin. Dohranga chuan, Ka naupan laiin min hria maw? Mahse kei aia naupang zawk hmel i pu si a, tia lo chhang ve thuaiin. Chu nula chuan, I naupan lai mai ni lo. I pa naupan lai pawh ka hria. Tuna i hun tawn mek leh inkhua thil thleng mek pawh ka hre bawk. Chuvanga i mumang lama rawn inlan pawh ka ni e, nel awm tak chuan a han ti leh a. Dohranga chuan mak a tih hmel kher mai. Chu nula chu a hmel han en mai chuan amah aia naupang zawk, nula chhuak ve dawn ek ek chauh hmel a pu si a. Chutih rualin amah mai ni lovin a pa nen lam a lo hre vek lawi bawk si te chu mak a ti ang reng riau mai. Zawh tur leh han hriat chian duh tam tak nei mah se, chu nula thusawi a beng verhtu zawk chuan a rilru a luah nasa zawk a ni ngei ang. A nih leh kan khuaah chuan eng thil nge thleng a? tia han zawtin chu nula nui sen sen lai chu a tawp hmak a. Chutah. Heng thil zawng zawng hi keini khua vangte i pa in min pui avanga thil thleng a ni. Kan ram chhung leh kan lalna ram, chet kan lak theihna hmun leh ram chu ni se, heng thil hi inkhaw chungah a thleng hauh lovang. Amaherawh chu, keimi tia in sawi thin, hringmite khawvel piah lama cheng thin ten hringmite khawvel an rawn dai lut tawh si a. Tin, Inkhaw nu pakhat leh a fanu thingphur a thang mek te nunna an laksak ngei a ni tih pawh ka hria e. Amaherawh chu ka sawi tawh ang khan kan khawvel ni lo, khawvel dang, hringmite khawvela thil thleng a nih miau avangin keini khua vangte hian rawn inrawlh theihna kan nei lo. Kan khawvel. Hringmite nin hriat ve loh khawvela thil thleng zawng ni se, keimi in tih te hian engmah tih thei an nei lovang. Mahse hringmite khawvelah hian keinin kan thil tih theihna kan hmang thei si lo tiin thil awmzia chu thu khuh ru deuh si. Mahse Dohranga hriatthiam theih tur si chuan a han sawi a. Dohranga pawh chuan thil awmzia chu a man thiam ve nghal ruak mai. Ram chhuak tura an thawh chhuah hnua a thil tawn leh hriat te khan thil awmzia an ti chiang zual a. Keimi tia thawnthua an lo sawi thin kha a tak takin an rawn che chhuak ta a ni ngei ang tih pawh a ringhlel hauh lo. Chutah chu nula vek chuan he buaina chingfel tur hian nangmah chauh lo chu hringmi pasal tha te zingah pawh rintlak leh rinngam tumah an awm lovang. I thiante pathum ngei pawhin tih thei an nei hek lovang. Tin, nang pawh kan tanpuina tel lo chuan tuna thil thleng mekah hian engmah tih theih i nei bik lovang. Keimite hian an khua luh chhuah a, keimite kut atang leh an thuhnuai a awm tawh khua vangte chhuah zalen a, keimite chhiatna thlentu chu I pa hrang vawng ngei kha a ni tih an hre tawh a, Chawngpui khua an rawn tin zawn zel bawk ang. Hriam famkim humin thawk chhuakin bei pawh ni ula, keimi pakhat lek pawhin hringmite zinga tlangval huaisen leh hruang hrauna, hlau nei lo nia inhriat te pawh mi 30 chuang pawhin an khing phak kher lovang. In silai leh in fei te, in chem leh in kawl hnam te hian Keimite chu a hliam zawng a hliam ve thei ngei ang. Amaherawh chu, an hliamte chu hun rei lo te chhungin a dam leh nghal zel dawn si a. Chawngpui khawchhiatna in a hual mek cheu a ni. Chumi laka in inven theihna tur chu kawng khat chiah a awm. Chu erawh nangma duhthlannaah a innghat ang, a han tih leh takah chuan Dohranga chuan, A nih leh kawng khat chu enge a nih? Duhthlan tur chu enge ni a? tiin a han zawt leh a. Chu khua vang nula chuan, Anmahni anga keimi ah bawk i tan ve a ngai ang. A nih loh chuan heng keimi te hi in dang zo lovang, a han ti leh a. Dohranga chuan, A nih leh enge ka tih ve tur chu? tia han zawt leh in chu nula chuan a hnute bu kawh lah a puan bih in a awm bawr a khuh pil tawk chiah chu han zen rak rak in chumi hnu chuan bur te tak te zungpui tiat vel lek hi rawn phawrh in chu bur chu a fim kar mai a, a chhunga tui paw dal lam deuh pawl raih chu a hmuh theih bawk a. Chutah chu nula bawk chuan Hei hi in la, in tam a ngai lo va nia. Tlem te pawh in la, a danglamna chu i hre mai ang. Keimi te i hmachhawn dawn hunah he bura mi tui hi in la. Engtiangin nge a thawh tih chu i hrethiam mai dawn a ni, tih pahin burte chu Dohranga a han pe a. Dohranga pawh chuan lo la ve mai bawkin chu nula chuan, Tikha chuan ka kalsan a rih ang che. Kan la inhmu leh dawn nia. Bur a mi tui kha tlem te tak takin han in la. I taksa na a reh nghal ang a, i harh chhuak nghal bawk ang, a han tih chuan Dohranga pawh chuan bur te chhin chu hawngin tlem te a han lem zui a. A ka chu hiar mup mupin tui a han lem fel hnu chuan a taksa lamah chuan a let leh ta a ni ber ang chu. Khuma mu zawi reng Dohranga chu a rawn khuh nghal khak khak mai. Dohranga mu lai chu rawn thu chhuak zui nghal hlawlin a harh rual rual chuan a kutin thil a hum a ni tih a hrethiam nghal mai a. Chuvang chuan rang takin a kut chu a han en vat a. A kutah chuan bur te fim rilrel a chhung pawh deuh raih si chu a hmu nghal thuai a. Khatia ni khaw hre lova a awm chhunga a thil hmuh leh a hriat te kha mumang satliah mai mai zawng a ni lo tawp a ni tih a chiang viau mai. Buk pawn lama tui chhuan lo vil mek tu val upa lai ruma chuan chutia buk chhung lam atanga khuh khak khak thawm a han hriat takah chuan buk chhung lam chu rawn hawi vatin Dohranga rawn thu chhuak chiah chu a rawn hmu zui nghal a. A hma lawk a ni khaw hre lova let reng si. Chutianga a rawn tho chhuak fel leh thlap lawi si chu a mak ve em bawk a tin a ni e. Dohranga chuan kha khua vang nula in a thil pek kha a puan ven karah chuan zep bovin buk pawn lamah chuan a rawn pen chhuak zui nghal a. Val upa Lairuma chuan phawk fe mai a lo enin, E, Dohrang, i rawn tho thei ta maw? tiin a lo be nghal thuai a. Dohranga lah chuan, Ka tha tawh e, tia lo chhang ve thuaiin, Tunah chuan Dohranga chu a hma lawk a ni khaw hre lo a let reng kha a niang tih rin ngaihna pawh a awm tawh lo hial zawk a ni. Chutah Dohranga zawk chuan, Thangliana te ho hi an la rawn kir leh lo fem ni? tia han zawt let ve thungin Val upa Lairuma chuan, Nichin khan silai vawi hnih lai a puak dur dur a, eng emaw tak zawng an kap a nih hmelin ka hria. An kut zalah sa a tlu a nih chuan ka hrilh lawk tawh ang khan buk an rawn pan thuaiin ka ring e, han tiin Dohranga chuan a lu a lo bu nghat nghat a. Val upa Lairuma sawi ang ngeiin Dohranga a rawn thut chhuah ve tak atanga hun rei pawh a la liam hma chuan Thangliana chu Mualu lam atanga rawn chhuk thlain buk chu a rawn thleng thla zui nghal thuai a. Buk lamah eng thil nge thleng tih hre ve lem lo a ni bawk a. Buk a rawn thlen rual rual chuan, E, Dohranga chu, buk lamah i lo awm der tawh a ni maw? I kalna lamah sa an awm lo vem ni? rawn ti nghalin. Dohranga chuan, Nia mawle, vawiin lam chu ka chet tlatna lama dik lo deuh a ni. Sa hnu hma thar lam tak ngial pawh ka tawng fuh lo. Silai puak ri kha ka lo hria a. Eng sa nge maw i kah le? tia a han zawh chuan Thangliana chuan zuk chal ka tawng fuh hlauh mai a, ka chhawl chhin fel a, ka rawn let san ta rih mai a nih hi, a tih mek lai chuan buk piah mual lam atang chuan pheikhai zang vah mai hian Hleithanga chu a rawn thleng zui ve leh chiah a. A hawi her leh a pheikhai zan vah dan atangin hlawhchhama buk lam rawn pan chu a ni hauh lo tih a chiang reng mai. Buk kawta Thangliana leh Dohranga bakah Val upa Lairuma te lo thu a han hmuh chuan, Ehiau, ka rin ai tak chuan buk in thlen hma hlawm chu le, a rawn ti nghalin. Val upa Lairuma chuan, E, hleia pawh i hmel hmuh a nuam e. I silai ri thangkhawk atangin sa chan turin kan lo inral ring sa deuh ngawt chu a nih hi maw le, a han ti a. Hleithanga chuan, Han sawi pawh voh chiam tlak zawng a ni lo na a, ka tawnfu remchan lakah thal ka han thlah ve ta mai a nia. Nghalchang sum ruk vel zet chu a ni ve mahna le, tiin uangthuang lo fe hian nghalchang a kah thu chu a han sawi a. Val upa Lairuma chuan, E khai, a va lawmawm ve maw le. Hei, Thangliana'n zuk chala kah thu a lo sawi zo chiah. Eng pawh ni se, Ralmana hi a lo la kir ve rih si lo va. Kan paliin nghalchang chu kan va phur phawt mai dawn em ni ang? Mana lo haw hunah Thangliana sa chhawl chhin lam chu kan pan ve thung mai a niang chu, a han tih chuan tumahin an lo hnial lem lo bawk a. Hleithanga nghalchang kah phur tur chuan an inbuatsaih zui ta a. Khua a la tlai lem lo va, upa tawngkam takah chawhnu thlang her vel zen zawn chauh a la ni bawk nen. Nghalchang sa phur tur chuan liam zuiin buk lama thil thleng leh Dohranga awm dan hre chiangtu Val upa Lairuma chuan Dohranga chu a han chik zui deuh reng na a. Mahse Dohranga chet phung leh a hawi herah chuan engmah danglamna a awm zui lo. Hun rei pawh a la liam hma a, ni khaw hre lova let reng si kha. Tunah engmah harsatna nei miah lova a han che chhuak leh thei lawih si chu mak han tih loh chi pawh a ni lo ve bawk a. Tin, a dar bawr a hliam pawh kha hun rei lo te chhungin a hil duak duak ni mai hian a hriat bawk si a. Val upa lai ruma meuh pawhin a ngaihna a hre lo viau reng a ni. Hleithanga nghalchang kahna hmun an thlen phei chuan Hleithanga sawi ang ngeiin nghalchang chu Mualdung hmun rem laiah chuan a lo let ngut mai a. Mi tawng uang thuang lo tih takah Hleithanga khan sumruk vel a niang a ti mai kha a ni a. Mahse han belh chian chuan sumruk lek zawng a ni lo tawp mai. Val upa Lairuma chuan Hleia hian sumruk a niang a ti ngawt na a, sumruk lek zawng ni lovin ka hria. Khawnge, kan sum ve chhin ngat teh ang tiin a bula hrui remchang chu a han chhat a. Chumi hmang chuan nghalchang zak dawhah chuan han vet kualin a han sum zai zai a. Ngawi teh u, kut phah bawr lian tak tia han sawi tur chu ka ni hauh lo na a. Amaherawh chu ka sum hi a pangai ve viau asin. Sum riat zet a ni tlat mai. Hetianga nghalchang lian hi hmuh tur an vang asin, rawn ti chhuakin Thangliana chuan Val upa meuhin a sum tawh a. Sum riat a tih chuan sum riat sa a ni mai. Engtin nge buk kan thlen thei ang aw? Kan pali lek chuan kan phur seng dawn si lo va. A zawnin kan zawn zuam ang emaw chu le? a han tih chuan Dohranga chuan, Ni e, Chandar a phurh ai chuan a zawnin zawn ta ila. Keimahni buk kan thlen phawt chuan a pum hian a thleng ve dawn tihna a ni mai a, a hna hnih thum lo zawk ang, a lo tih zui ve takah chuan Thangliana chuan, Khawnge, a zawnna tur thingtuai kan sat ange, a lo ti ve leh thuai a. An thlang lawk ami khawi tur tuai, malte tiat leng lawng tur chu a zuk in zui nghal thuai a. Chutih lai chuan Dohranga chuan sanghal ke hnung lam pahnih chu a lo phuar kawp mawlh mawlh thung a. Chumi hnuah a ke hma lam pawh chu han phuar zui leh in Thangliana'n thingtuai a rawn ken chhoh meuh chuan a lo phuar zo fel diam tawh mai. Valupa Lairuma chuan nghalchang chu a han en vang vang a. Ngawi teh u, Thanglian. Sumriat zen zawn mi pali in zawn thlen han tum chu. Kan thlen zo lo mai ang tih a va hlauhawm ve mawle, a han ti a. Chutiang tiat nghalchang, buk thlenga han zawn chu a huphurh deuh a ni tih a chiang reng mai. Thangliana chuan, A, Dohranga'n thlen thei a inring alawm, tiin Dohranga chu a han puh zai a. Dohranga chuan, Thangliana'n zawn haw theih a inbeisei tlat si a. Nangni pathumin a hma lamah khan zawn ula, a hnungah keimahin ka rawn tang chhin ange, a han ti chu. Thangliana chuan, Dohrang, nangmahin i do kang zo vang maw? a rawn ti nghal ha a. Dohranga chuan, Ka zawh pawh ka ring chiah lo. Mahse a tul si a, kan tum chhin pauh a niang chu, a lo ti awlsam et a. A pumrua en chuan Dohranga chu Thangliana te aiin a lian bik chuang hauh lo va. Thahrui han ngah fal ang pawhin a lang chuang bawk hek lo. Mahse chutianga amah ngeiin ruahmanna a han siam takah chuan Val upa Lairuma leh Hleithanga bakah Thangliana te chu a hma lamah atangin a zawnna thingtuai an vuan kim thap tawh tihah chuan Khai aw! han ti thatin nghalchang chu an chawi kang zui ta a. Mi pali lek tan chuan a rit tham bawk a. Pathum tang rual mah ni se, a hma lam atang Thangliana te ho chu an pai nawk nawk mai hlawm. Dohranga erawh khatia tan an khawh phat rual khan nghalchang zawnna thingtuai chu a darah hlangkai ve nghal thuaiin a ke chhe sawn zui miah lovin a ding mar zui nghal at mai a. A thiante an insiam rem fel hnu chuan an kal zui ta a. Awle, tikhan bung 15 na chu a lo tawp leh ta a. Bung 16 na min lo ngaihthlak sak leh theuh dawn nia.